Muttui nan channel ah ka lo lawm a che. Tun tumah chuan hmun ropui em em, hausakna mawina ina a thuam Dubai chanchin kan sawi dawn a, kan sawi tan hmain he channel hi min lo thlir sak ve thin avangin lawmthu ka hrilh hmasa duh che a. Tin, active leh thahnem ngai lawmman te kan siam zel theih nan khawngaihin min lo like sak a, min lo comment sak bakah min lo thawn darh sak ve thin turin ka sawm duh che ni. Kan tarlan taka he lo tel ve ta lo a nih pawhin a lehpekah dawng thei turin comment chauh ni lovin min lo en sak thin dawn nia. Kan channel tum ber beiseina huaisenna chakna thar kan neih theuh nan Pathianin kan vaiin min awmpui theuh rawh se. Awle, tuna i awm dan ang ang khan hei hi han ngaihtuah chhin teh ang. Kum 70 vel kal ta khan Arabian thlaler kil khatah ramah electric awm chu sawi loh kawng emaw building emaw tui pawh awm lohna sabengtung kan tih camel hmanga zinna khawlum em em na hmun a awm thin a, mahse vawinia erawh a hming Dubai lunghlu leh rangkachak tamna thil changkang leh tunlai tinreng awmna suangtuahna dream a taka chang. Khawvela mi hausa tam tak te bazarna an chenna nuam an tawlna hmun a ni tawh. Engtin nge nih theih le? Thla leh ram ro mai kha khawvela hmun hausa ber te zingah engtin nge lo inlan theih tak mai le? Vanneihna vang nge an tuialh thei vang zawk? Ni love, heng aia thil lian tham zawk hi a awm. Chu chu enge niang le? Engdang ni love, hmathlir, beiseina, risk la tura huaisenna, thla leh ram ro pawh paradisa chan theih rinna te vang a ni zawk. A bul ret palm thingkung hnuaia han la mut lai, engmah an la neih loh lai atangin bul tan ang. Ram pakhat chanchin a ni ringawt lo va, awiawm loh khawpa inthlak danglamna ropui chanchin a ni zawk a ni. Kum 1800 chhoah khan let vang vang ta ila, tuna Dubai kan tih hi Persian bula sangha mantute awmna thingtlang pakhat ve mai a la ni a. An khua chu hnam pakhat, Bani tribe an tih mi vek an nia, hotu, hruaitu pakhat neiin a hming chu Sheikh Maktoum bin Buti niin a ni kaihhruaina hnuaiah hian nitin eichawp zawngin an nung ve tawk tawk a ni ber a. 1833 khan an hruaitu Sheikh Maktoum leh a hruaimi zariat velte chu Abu Dhabi atangin Dubai Creek-ah an lo insawn a, ralmuanna, zalenna bakah ei hmuh nana sumdawnna te ngaihtuahin community lian lo te an siam ta a, hei hi Dubai lo inṭanna a ni. Nimahsela an insawnna hmun chu khua a lum si, nun a awlsam lo hle a, tui thianghlim in tur zawngin hmun hla tak takah tui chhun chhuah an lai thin a. Arish an tih mai palm hna leh a kung hmanga buk an siam chawpah chengin school chu sawi loh, kawng mumal pawh an nei lova, sanghawng sei chu an vei vahna neih chhun a ni. Chaw atana an rin ber te chu sangha leh thei chi khat, dates kan tih leh sanghawng sei hnute tui te an ni a. Engtin nge an nun khaw chhuah dan kan tih chuan pearl diving, pearl zawnga tui lu leh maritime trade an tih, tuipui kal tlanga sumdawnna te an ni a. Tuialh thei hma khan pearl chu Dubai rohlu an ni a, a thla tel tel pearl zawngin tuipuiah hun an hmang thin. Oxygen tank an nei miau loh avangin khatia pearl awmna oyster zawnga tuipui chhunga an lut kha Boral pawh an tam ta reng a, mahse an beiseina an inngahna awm chhun a ni miau si, bansan thei an ni lo. Tichuan an thil lak chu India, Persia leh Europe ah te hralhin eng emaw chen chu an nun pawh a nawm phah viau a, nimahsela an vanduaina tur a lo thleng ta tlat. 1930 chho khan Japan ramin pearl lem an siam chhuak ta tlat mai. Chu chuan chawp leh chilhin Dubai ram pearl hlutna a ti tla hniam a. Man tlawm zawk leh neih awlsam zawk chu duhin a tak zawk chu tuman an bengkhawn duh ta lo. Reilo te chhunga nawmna an lo tem ve chu vawi leh khatah a chhe ta vek mai. Chhungkua te chu a ngai te bawkin an rethei chho leh ta a ni. An hotupa chuan a mite nun khaw chhuah nan ngaihtuahna a han seng char char a, a tawpah kan sumdawnna lian ber a chhia a nih pawhin tuipui kal tlanga sumdawnna lamah rilru sawr bingin kan dam khaw chhuak thei tur a ni a ti ta a. Dubai Creek an tih mai chu innghah nan an la nei a, tuipui leh leilung inzawmna hmun chhengchhia a ni mai ang chu. Chulai hmunah chuan trader hrang hrang India, Iran, East Africa bakah Europe a mite an chawl thin a, a chhan pawh ram dang angin an hotupa Sheikh khan lawng lian lo ding apiang chhiah a lo khawn ve ngai loh vang a ni. Dan a awm ve lova, huam chin lah an nei hek lo, in trade na, sumdawnna, Bungraw inthlengna hmun a ni deuh tawp. Chutiang na nana chu khawvela ram hrang hrang te pawn an lo hre chho ve ta zel a. 1992 khan British nen inremsiamna Agreement Bond an sign ta hial a nih kha. An inremna tih ngheh nan Dubai lamin thil ti thei ve tho ram dang an thurualpui lo ve thung dawn a, hei hian Dubai dinhmun a sawh ngheh bakah lawng suam hmang lakah te, beihna an tawhna tur lakah te British chuan an veng ve thung dawn a ni. Hmasawnna lian tak chu a ni lem lo va, mahse an chet dan erawh a fing, an hruaitu khan hun lo awm tur a lo ngaihtuah thui em a ni. Heng boruak hrang hrang karah hian pa pakhat hi a rawn inlar tan a, tunlai modern Dubai lo awm chhan ber hi a ni ti ila a sual lo vang. A hming chu Sheikh Rashid bin Sarid Al Maktoum a ni a, tunge a nih chiah le? Sheikh Rashid chu khami hun laia Dubai leader Sheikh Maktoum bin Buti fapa kha niin sangkhat zakua 12 a piang a ni a. A hnampuite lakah a danglam em em a, a hnampuiten nitin an tih tur ang ang ti a, ngai a nei a hna an thawh mawp mawp a, nun a harsa em ai ti a an phun laiin a ni erawh a phun ngai lo. Dubai Creek-ah thu vang vangin Hma hun duhawm zawk suang tawhin a rilru a kawm thin. Tunah engmah nei rih lo mah ila, idea suang tuahna kan nei alawm, kan hma hun kan siam a nih phawt chuan keini kan buai ngai lovin khawvelin min rawn pan mai ang tiin ngaihdan a nei a, a beisei tlat bawk a ni. A thlen tir ta reng bawk. Sangkhat zakua 40 chho khan trading chu han la kalpui reng, mahse an economy erawh a chau rau sawt viau va, British lamina han support na pawh a tham ral lo chauh tawh a. Chuti chung chuan Sheikh Rashid chuan a bei a ti dawng duh lova, Heti hian kan nghak tawp tur a ni lo, keimahni hian kan siam zawk tur a ni, a ti a. An sumdawnna chu tih chak dan ngaihtuahin an hmanraw neih lamah bul a ṭan chho ta a. Khang hun lai khan an sumdawnna ber creek kha a ral ve zel a, lawnglian te lut thei lo chhovin trader te chu hamal te tein an kiam zel a. Midang zawngin siam ṭhat dan awm lo, kan tawp hun tur a ni an tih laiin, Sheikh Rashid erawh in ngaihtuahna dang a nei daih thung. Kuwait-a mi pawisa puk a, an creek siam that chu a tum ta a, a puk ta reng bawk a, a risky viau, a ti sual hlauh a nih chuan Dubai chu leibaiin an khat dawn. Nimahsela a rinna vang nge a hlawhtling ta hlauh a, chu hmun chhengchhia an siam thatah chuan a hma zawng aiin lawnglian te an rawn chawl nasa ta zawk a. Kan hriatthiam dan tur chuan Dubai khawmual leh tuipui inzawmna kha lungchhengchhia a ni a, a leilung a pawn langin lawnglian ten an enkhawr an thlak awlsam a, an din theih phah ti mai ang, kei aiin in hrethiam zawk ang. Insumdawn tawn nana hmangin Dubai chu a lun leh cher cher tawh hle a, an boral mai inpeih a awm Dubai chu chhanhimin an awm ta. Tichuan Sheikh Rashid chuan ruahmanna siam chhunzawmin an hmanraw mawl te te hmangin an kutin kawng an siam tan ta a ni. Chumi zawhah school din lehin thalai bakah naupangte chu ziak leh chhiar thiam turin a fuih a. Nu ten fa an hrin laia dehydration leh khawlum lutuk laia an boral fo loh nan damdawiin an phak tawka changtlung tak te a din ta zel a. Chu chauh a la ni lo. Ram dang mi, an lawng chawla an ram a ding te atanga a hmelhriat engineer te ruaiin electric bakah Tui thianghlim hmuh theihna te an ngaihtuah a, an buaipui ta zel a ni. A thil ti apiang chu tun hun atan mai ni lo, nakin zel atan a hisap vek a ni. Tui alh thei la lai chhuak lo mah se, mi hausa, mi hlawhtling te ngaihtuahna, ruahmanna ang a nei chiang viau tih a lang. Han chawl ta lawk ila, khang hun laia an nun dan kha thlir let lawk ang. An chenna chu hlum leh palm hnah hmanga siam sak a ni a. Silhfenah kan dur a an tih, puan var leh hmeichhia ten a bias an tih mai an inbel tawp zel a, bucket neih chu sawi loh, tui chhunchhuah atanga an tui lakna pawh an siam chawp hlum bel vek a ni. An nun harsa avangin phun nawi ve fo mah se, a tam zawkah erawh an hlim a ni. A chhan pawh an hruaitu an leader chuan an tan an ram tan thil tha zawk a ngaihtuah a, a ruahman tih hriain an beiseina mai an ti mit duh lo a ni. A tawpah kum tam tak hreawm an tawrh hnu, 1966 khan Fateh Oil Field an tih hmunah tuialh thei an hmu chhuak ta a nih kha. Mahse thil pakhat chu an hnam chenna hmasa Abu Dhabi angin Dubai khan tuialh thei a ngah lem lo va, Emirate dangte chuan Dubai tuialh thei neih te chu a si per lek alawm, engmah an tih theih phah awm lo emai tiin an lo nuihsawh a. Nimahsela mifing Sheikh Rashid chuan an tuialh thei tlem neih an hralhna chu A nun nawm nan a hmang nghal hmiah hmiah hauh lo. A ni eng atan nge a hman tak ang le? 1967 kum khan bul tanin lawng chawlh hmun Port Rashid chu a siam a, lawng lian, container, thir bawm tam tak phur thin te pawh chawl chho zelin Dubai chu khawvel huap lawng chawlhna hmunah a chang ta a ni. A dawtah lei dawh a ni a, Maktoum Bridge tia hming vuahin 1963 khan an hawng a, he lei dawh hian khaw pahnih Deira leh Bur Dubai te inpawh tirin an ram inlungrualna chhinchhiahna a chang ta a ni. Tichuan, hmasawn zelin Dubai International Airport hian an hawng ta nih kha. Chutah chuan a la duh tawk zawng lo. A mite, lei ina chengte chu concrete building in a sak sak leh ta zel a nih kha. Damdawiin te, biakin te, kawng te bakah mihringte hmasawnna school te a thuam tha chho mawlh mawlh a. Hruaitu a nih vang ngawtin ama tan in ropui tak tak te sain a invur lo va, a ram tan, a mite tan a hlan zawk a ni. Sangkha zakua 71 a ni a, Middle Eastern history a thil hriat reng tur a rawn thleng chho dawn a ni. Sawi tawh angin kum tam tak chhung British venin an awm a nih kha, mahse venhimna an neih pawh a tham ral zel si a, Dubai hruaitu Sheikh Rashid leh Abu Dhabi a mi Sheikh Zayed chu a ruka inhmu fovin thil an sawi dun thin a. A tawp a tawpah ralmuanna leh hmasawnna kan duh chuan kan inpumkhat phawt a ngai tiin an inrem ta a ni. Tichuan December ni hnih 1971 khan thil ropui tak lo thlengin Emirate pasarih te chu United Arab Emirates, UAE, tiin an inzawm ta a nih kha. Chung Emirate pasarih te chu pakhatna Abu Dhabi, pahnihna Dubai, pathumna Sharjah, palina Ajman, pangana Umm Al Quwain, parukna Fujairah, pasarihna Ras Al Khaimah te an ni a. Pasarihna hi chuan 1971 ah ni lovin a kum leh 1972 khan a zawm a ni. Khawpui berah Abu Dhabi thlang mah se, Dubai chu thil siam chhuahna hmunpui, sumdawnna hmunpui a ni zawk ta tho tho a. Emirate tin chu anmahni theuva zalena nei chungin flag pakhat, president pakhat an nei thung a, hei hian an inlungrual zia a tilang. Sheikh Zayed chuan a thuneihna hmangin Abu Dhabi a tuialh theite chuan an ram hmasawn nan a bei a, Sheikh Rashid erawhin economy leh future proof hma huna an buai lohna tur lam a buaipui ve thung a, an ṭanrualna chuan khawkar lei dawhte siamin an ram hausakna an inṭawm te chuan an ram chu khawvel hmuah a chhantir a. Tichuan tuna kan Dubai hriat hi a lo piang a, a lo chhang lian ta zel a ni. Hmathlir thui tih takah Sheikh Rashid chuan an tuialh thei neih chuan kum khua a daih dawn lo tih hmu lawkin Arab khawvel tana engineering project lian ber zinga mi ni tur chu a launch ta rup mai. Lawngchawlh hmun pakhat, Jebel Ali Port tih chu Dubai khawpui atanga KM 35 hla ah a din a. Mite chuan thlalera lawngchawlh hmun te a siam mawle, khawia lawng mah va chawl suh tiin an lo nuih zat a. Mahse thui tak ngaihtuah mi a nihna tilang lehin vawiin atana ruat a ni lo. Nakin hun kum sawmnga ral hnua hman atan zawk a ni tiin a lo chhang then mai. A sawi ang ngeiin mihring ina a siam lawng hmunpui lian ber ber te zinga mi ni tawhin industry lam phur thin khawvel hmun hrang hranga lawng lian ten bungrua an lawt nan an hmang chho va, chhiah chawi a awm si lo. A hmun a len em avangin hnathawh tur a tam a, hnathawh tur a tam na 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 chuan a thawktu an ngai a, tikhan hna nei lo ten hna an neih phah ta a ni. Dubai Lalram tana a foundation pawimawh ber leh a mak ta tuai tel luhna zinga mi a ni ta zawk a nih kha. 1985 a revolution pakhat, The Birth of the Free Zone Revolution te kha a finthlak tak zet. Sheikh Rashid-a fapa, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum-a lo lang tanin idea huaisen tak a rawn nei a, chu a idea chu hmun an ruat bikna laiah chhiah chawi lova foreign company awm phalsakna dan a ni. Chu a idea chu tipuitlingin Zafza, Jebel Ali Free Zone Authority tih chu lo piangin UAE-a trade zone man chawi awm lo hmasa ber a ni ta. Helai zone-ah hian Sapa in company dinin hung duh Helai zone-ah hian ram dang mi in company dinin hung duh se chhia pakhat mah chawi lovin bungrua lak luh leh thawn chhuah an kalpui thei dawn tihna a ni. A hlawhtling tih a lanna pakhat chu khawvel huap company lian Pepsi, Nestle, Samsung, LG, Sony leh a dang tam tak an inhung ta a nih kha. He ruahmanna an siam hian Dubai chu Middle East-a sumdawnna hmunpui berah a hlangkai ta a ni. Hriat angin lawng chawlh hmun tha leh ropui tak an nei tawh. Nimahsela 1985 khan Sheikh Mohammed chuan khawvel chhawng dawt tura launch leh ta rup a nih kha. Lawng lam a ni tawh lo, van lam hawi a ni ve ta thung a. Airline, Emirates Airline ngei kha a ni. Mahse an launch tirh khan thlawhna pahnih chiah an nei. Mite chuan, Tunge thlawhna pahnih chuvin airline siam ngai, a hlawhtlin ring chiah maw tiin an nui leh ta. Mahse a hmathlir thuina ah rinna nghat tlatin dan an siam a, an dan siamah chuan sorkar inrawlh ve lovin a hlawkna ang ang chu a airline vekin a a lak luh vekna tur dan a ni. A hlawhtling viau mai, mikhual chhawn dan tha zawk, ei leh in tha zawk bakah an thlawhna zin ten nuam taka an zin nan ruahmanna tha tak tak an siam theih phah ta zel a. Kar lova Emirate thlawhna chuan London, Mumbai, Cairo bakah khawvel hmun hrang hrang a fang ta zel a ni. Sangkhat zakua sawmkua chho phei chuan khawvela airline tha ber ber zingah inhlang kaiin kum khat chhungin tourist a nuai tel passenger an nei a ni. Sangkhat zakua sawmriat leh sangkhat zakua sawmkua vel tho khan Dubai sorkarin tuipui kamah resort leh hotel changkang sak runpui a nei chho va. Bazar kutpui, Dubai Shopping Festival te duanin thlaler tlawh duh tan safari te buatsaihin Dubai chu ka sawi thiam dan berin a ram leh a michengte nih dan awmphung danglam si lova changkanna chu khawvel mite hmuah an pho chhuak a ni. An aim chu a hlawhtling chiang viau. Mi za, mi sangkhat, singkhat ti khan nitin khual zin mi an inpel ta zut zut tih kan hre theuhin a rinawm. Sangkhat zakua sawmkua chho vel tho kha technology lama changkanna an dai tan hun lai a ni a, an region atana telecom network hmasa ber an siam a, internet leh mobile phone te la lut zung zungin an thenawm ram te aia an advance zawk tih lan chian nan ATM credit card khawl leh online service hrang hrang te chu A khawih hmasa pawl an ni. Dubai chuan building an nei changkang a ni satliah lo. An ngaihtuahna advance lutuk chuan khawvel ram dangte aia chungnungah a dah a ni. Hna reng reng an thawh chak nan hlawhfa an la hmiah hmiah a, India, Pakistan, Philippines leh Bangladesh atangin labour an la hnem zual a, mihring hna nei lo an tam zual vang te pawh a ni ang. Kum zabi thar kum sanghnih a lo her chhuah meuh chuan Emirate pasarih zingah chauh ni lo, khawvel ram dang nena tehkhin pawhin Dubai chu a chhang chak fal nalh a. Lawng chawlh hmun lian ber zinga mi Jebel Ali te, khawvela airline tha ber te zinga mi Emirate Airline te, sumdawnna nena inrem sorkar chak tak te an nei tawh a. Nimahsela, Sanghnih paruka Dubai hruaitu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum khan chhuangtuahna lian tham tak a la nei fo. Ni e, eng dang ni lovin Burj Khalifa ngei kha hemi buaipui tur hian kum sanghnih vel atangin idea an nei a. Dubai chuan khawvelin a a theihnghilh tawh loh tur chhawp chhuah an duh a ni. Burj Dubai tih hming hnuaiah 2004 khan sak ṭan a ni a, sak ropui an tum bawk a, hnathawk pawh nitin mi singkhat 20 bawr vel an thawk ziah a. Heng mite hi hnam chi hrang hrang za vel an ni a, an sak puitlin nan kum ruk an hmang bawk a nih kha. An material lian ber pahnih concrete leh thir an hman zat pawh a turu. Concrete kha cubic meter nuaih thum sing thum chuang hmangin thir kha ton sing thum sang kaw chuang an hmang bawk a ni. Designer lu ber atan US lam mi Adrian Smith ruaiin lirhning leh thli tleh kara a him theih dan tur bera duan a ni. A tirah Burj Dubai tih hming pu mah se, Sanghnih sawma an hawn khan Burj Khalifa tiin an thlak ta zawk a ni. Hei hi a chhan pawh an hruaitu UAE President Sheikh Khalifa bin Zayed chawimawi nan an zah tih lan nana thlak an ni. A ropui ang bawkin Burj Khalifa san zawng pawh a turu tak zet, meter 828, feet 1760 laia sang niin khawvela building sang ber nihna a chelh ta a ni. Chhawng 63 awmin Armani Hotel te, mimal apartment leh office te an ni hlawm tlangpui a, khawvela building sang ber a nih bakah an elevator pawh a chak ber a la ni leh zel a. Second khata meter sawm a chak niin khawvela elevator chak ber a ni nghal bawk a ni. Burj Khalifa building chu a ropui satliah a ni lo, helai hmun hian thei lo awm lo tih khawvel hnena a thawnna a ni. An project turu leh deuh pakhat chu thliar kar an siam chawp kha a ni a, palm kung ang pian ziaiin tuipuiah thliar kar awm miah loah an siam chawp leh hmiah mai. 2001 ah launch in 2006 khan an zo va, he thliar kar siam nan hian lung cubic meter 5.5 million zet an hmang nia mawle. Palm kung pianzia a siam tih takah peng 16 awmin van theng reng atangin a hmuh theih hial bawk a ni. Restaurant bakah bazarna te, hotel changkang tak tak bakah villa nuam tak tak te a inhung a, billionaire hrang hrang bakah celebrity leh mi hausa tawntaw te vacation hmanna ber a ni mek a ni. 2008 khan a area zawng a chhut a, khawvela mall lian ber Burj Khalifa building bul chiah ah an hawng leh bawk a. Dawr 1200 chuang awmin tui chhung lam sa chi hrang hrang dahna aquarium pui tham zet a awm bawk. VR park awm bawkin Dubai fountain lar zet a awm tel bawk a nih kha. He Dubai fountain hian kum tin mi million 80 vel tlawhtu a nei ziah bawk a ni. He Dubai Mall hi dawr lian satliah a ni lova, engkim a kimna, khawpui chhunga khaw dang awm ang maia lian tham leh ropui a ni. Hei hian Dubai chu khawvela shopping capital a nih tir a. 2009 a an launch Dubai Metro kha Arab khawvela mihring driver tel lova rel hmasa ber a ni a. A fel faiin a awlsam a, electric hmanga tih nun a nih piah lamah chuan a hahdamin sumdawnna centre hrang hrang zawm tura a duan a ni. Dubai thawnthua pawimawh em em pakhat chu 2002 leh 2008 inkara Real Estate Boom Project an siam kha a ni. He project hian dan pakhat a siam a, chu dan chuan foreigner ten an ram chhunga hmun an lei phalsakna dan a ni. Hei hian thil tam tak a ti danglam nghal. He dan an pass kum tak chu 2002 kha niin an pass veleh UK, Russia, India bakah China, Pakistan, Europe ten apartment leh villa an lei nghal sup sup a nih kha. Developer hmingthang Emaar Nakheel Damac ten mega project nei zuiin Downtown Dubai, Dubai Marina, Jumeirah Lakes Tower, Business Bay, Jumeirah Village Circle, Arabian Ranches tiang te an khawih nghal rawk rawk a, hawina apiangah building sa tur khawl lian tak tak a inhung thluah mai. Dubai chu ram chhang chak ber te zinga mi a ni tawh a, mahse 2008 khan thil a danglam. Khawvel huapin economy a tla chhia nih kha. Dubai a real estate hlutna pawh 50% inkarah a tla hniam dawr a nih kha. Project hrang hrang an chawl thuap a, investor te tlanchhiahin developer tam zawk an zu zi a, Dubai tan channa lian tham lutuk a thleng a ni. Mahse Sheikh Mohammed erawh chak takin beiseina hal a nei reng tho. Financial loss an tawrhna chu Abu Dhabi in billion 10 chuangin a pui a, lawmthu sawi let nan Burj Dubai kha Burj Khalifa tiin an thlak ta a nih kha. Kha tlak chhiatna avang khan Dubai chu a chhe ta a ni lova, an hun tawn milin an insiam rem zawk a ni. An leiba te siam rem nan company thenkhat an inzawm tir a, theihtawpin an hotuten hma an la nghal char char tih a hriat. 2010 a lo her chhuah meuh chuan kum hnih chhung lekin a hma aia chak zawk, remruatna fing zawk nen Dubai chu a lo ding chhuak leh thei ta a ni. Sawi dawn chuan sawi tur a tam lutuk, a ropui zia leh changkan zia chu a hipin sawi tur a awm zel dawn. Hmana hnam pakhat, Bani tribe an tih, mi zariat veleh an hruaitu Sheikh Maktoum bin Buti te, Abu Dhabi atanga tuipui khek rek thliar kar a insawn te khan engmah kan ni lovang tiin an awm ang ang khan hnam mawl angin lo awm reng se chuan Boinnia Dubai hi khawvelin kan hmelhriat lovang. Chuvangin an in hlum leh hna a siam tuin tur thianghlim pawh nei lo ten beiseina huaisinna nei a rinna han neih tlat chuan enge keini hian kan neih thei lo bik ang tiraw? Kan ramah tuialh thei te awm ve lovin Sum lu nei lo mah ila, kan thuam chak ber Pathian engkim ti theitu kan nei alawm. Chuvangin chak takin tumruhna huaisenna nen beidawng lovin kan theih chin a i bei zel ang. Suangtuah nuam, hnathawh nuam, muttui siai siai le.